Pathian khawngaihna thenrukna atangin lo chhunzom leila thenrukna a chuan lalpan khawngaihna hi inngaitlawmte hnenah a pechin ti kan soi le anga inngaitlawmna hi tuma in min ti sak theilo tur keima nia ti ngai kan du thlanna in ngat ani a lalpa min ti tlawm ro tia kan tung trai hi asot mewem o kati a achan chu kan pathian thu in keima ni zok in ti tlawm turin min ti ani Jacoba bungli chang rukle chang sari lo en ila nima sela khawngaihna tam le zwal a pechin chu wangin pathian lekha thu in pathian in mi chapote hado dala inngaitlawmte ero chu khawngaihna a pechin ati ani heta hian pathian relru kong in kan hmua inngaitlawmte khawngaihna apek rualin mi chapote ero chu ado dal thung ani chang sari na a chuti chuan pathian thu thuin omro ama ero chu diabola do dal ro ti chuan atlan bosan ang cheu pathian khawngaihna hi kan du tak tak ani chuan kan chapawna te paithla in a hnenah kan in tulu tur ani chu chutia pathian hnenah kan in tuklu chuan diabola do dal thei din hmuna kan ding don ani ma semo thiante u pathian hnenah in tulut lova diabola in do dal ani chuan in dana thalo hle ang kan ti masak tur chu pathiana in tuklu emo pathian ma a in ngaitlawm phot kha ani Petera le Jacoba hian thufing te bu ami anron soi chuak ve ve a Petera thon khat bunga changa le chang ruka Engtin nge Peteran asoi chu tiang bokin nang ni tlei rol deuh te u upa te hnena in tulut ro u ani in za in rong in bolton chauh turin thu hnuai rol na in thuam ro u pathian in chapote hado dala inngaitlawmte ero chu khawngaihna a pesi thin heta athulai mu hi kan lo muthia memle pathian in chapote hado dala khawngaihna apek thin te ero chu inngaitlawmte anni ti chuan asoi chhunzom zela chang rukna a chu wangin a hun te a chuan a choi moi thena tur cheu in pathian kutchak tak hnuaia chuan in ti hnuai ula Petera hian asoi non le a pathian kutchak tak hnuaia in ti hnuai turin ama khan thu hnuai rol na a rong in bolton turin min cha boka a omzia chu pathian hian alaka in ngaitlawm tur le kan mishing puite laka po thu hnuai rol taka om turin min du ani chu in ngaitlawmna nei ve ve tur chuan abul thuta kan mamo chu pathian khawngaihna ani a chu khawngaihna chu mamo ti in hria te hnena ani apek thin ni marin pathian afakna kam chuaka hian moi takin kan hmule boka Luka bung kha chang somli paruk atanga somli pariat tin marin kanunin lalpa choi moye kathara po mi chandam tu pathian chunga alom ta ema aboi nu namtlom zia amua akhongaya ngai ro tu na china thang thar ten ni hlo mi ti don ani nula thiang lim mari hi meichia dangjong zong zinga iswa pai tura thlan chuan nal ani na chan kha kan lo muthia mem a in ngaitlawm na kha ni atlom zia kha mu in a omtlat vantir kawin mari azumu phata asoi chu masak ber kha enge kha pathian ngai sak zong pathian khonga izong ini e ti kha ni mari in ngai tlom na kha pathian khongai le du sak hlo tir tu ani chu chang somli pakwana khana soi chunzom zela micha khan ka chunga thil ro pui tak mi ti saka a ming po athiang lim ani ati tu te chu chang thar thlengin a khongai zel thin abanin a thachak zia a entira mi chapo te chu an in ngai to na in ati darta a an thut pha a lal thu te chu a hnuk thla a namtlom te chu a choi moi ta a ril tram te chu thil that takin ati pora hausa te chu kut ruakin akal botira inngaitlawmte ril tram te ama ti tu te chungchang asoi kha kan lo sia anga
ale lama mi chapote hausate Pathian mamo na hnenah lalpan akal botir tur thu kha kan mule boka mitam taknuna an chapona in Pathian khawngaihna hlatir ziale an that ve na po mani filna an machuan na satzia hi kan muthiam thinem le mani filna machuan poizia le Pathian khawngaihna an chan theilo zia te khin thu in isuan asoi kha farisai le chia khontu chungchanga khan kan she theya Luka bung som paria chang kwa changa som pali tin mi fil takni in ringa midang zong musi thrin tu te emo hnenah chuan he te khin thu po hi asoya he chang in soi atum chu mani filna machuan tu te chungchang har satna ani a mi pahnih Pathian biak ina tongtrai turin an han kala pakhat chu farisai ani a pakhat chu chia khontu ani farisai chu adinga ama chawin heti hian a tongtraya Pathian midangte anga hleprute fellote uirete kani lo awang le he chia khontu ang po hi kani lo awangin ichunga kalome cholkar khat apianga voini cho ka ngei china kanei apiang soma pakhat ka pechin atia chia khontu ero chu hlataka adinga van lampo ada ngamlova Pathian kemiswal hi mikhongai ro ti in a om a inchum ta zoka chia khontu hian lalpa kemiswal hi min khongai ro I khongai namamo em tu kani e ti in adila tu dang ma nen a in khai khin velo Pathian a en top maya amitin a en chauh ngam lova ma se a thinlung ero chuan Pathian a en thunga Pathian filna athiang hlimna athiam channa turatan Pathiana beisena nein lalpa miswal kani ati top mai ka filna ka thatna phaulan tur ka nei lo mamo tu zok kani e ti in Engtin nge iswana soilo en le ila chang som palina a ka shil acheu amasa ain chumi zok chu thiam changin a ina akal chukta a ingai lu apiang nan tlomanga inngaitlawm chu choi moin an omang atia atop thlinga poimo kha enge kan ti chuan inngaitlawm na kha ni farisai kha engin nge inngaitlawm thir theilo kha kan ti chuan ama filna kha a chhuang lutuk ani athil ti thatte a filna nia angai te kha a chhuang tlata ama filna a chhuang tlat mai kha Pathian khawngaihna huang chunga omtir theilo tu anita a chia khontu ve thung chuan ama filna thatna te chuan tur nei lovin miswal ani na inshia in Pathian ma a atloma khawngaihna a hmuta zoka thiam chantir felangai Pathiana pomle choimoi a hlota thung ani Chensari na a chuan engtin nge mishing te hian Pathian khawngaihna hi kan chan thei ta kang ti lozir hole donila Pathian khawngaihna chang tur chuan Pathian ma a tlom angai kan ti to kha hei himi zong ta na poimo chu ni Pathian in khawngaihna keima nia aron hlen chuan na kong hi zen in tarlan ta ila negative zong le positive lam zong in kan soi thei ome a negative lam side soi ta ila Pathian khawngaihna chang tur chuan engma kan lo ti ve angai lova hlo chhuah kan lo tum ve angai lova thil ti manga hlo tum lo turani kan thil ti awanga min khawngai ani lova thil ti manga chan kan tum ani chuan Pathian kan shia dan adik lo ani tin keima ni kanin hmu dan po adik lo bok sa khomi te ta na thil har sa ber tur chu ani thil ti manga hlo chhuah thei ani lo ti hi pola khan chiang takin asoi kha rombungli changli le changa a tin na thok tu hlo chu khawngaihna arwat ani lova batarwat ani zoke ama ero chu na thok lova Pathian ngai saklo thiam chantir tu ring zo karin na chu ama filna arwat ani hi apoimo hle a kanti masak ber tur chu na tho lo Pathian ngai saklo te thiam chantir theitu chau rin kha ani a kan kholo na awanga thiam chantir ngai kan ni ti kan in pomna thinlung khan Pathian ma a minti tlom don ani ma se chu din hmun tak chu sa khomi te tan har sa em thin ani thunga
ama kholo na khan thiam chantir theitu chun pathian ring tlat tu ero chu rin na chu a fel na rawt sak alo ni don ani chuta tak chuan kan thil ti a kanin nga to lova pathian rin na a kanin nga to zoka chu a khongai na kha ani kan rin na chu kan fel na min ngai sakta a kan thil ti le kan tho ve awanga felangai kan ne lova thiam min chantir theitu pathian kan rin na a zok ani a positive lam side atangin clear ve le ta ila engma kan ti ve tak lova chuan emo kan thil ti lam kha kan en tak lova chuan engchunge kan ti ta kang a chan na chu ol samte ani iswa kan nuna lal ber ni theiturin hmun kan lo kian theidon ta ani kan chang chiar ta kha kan la sia em Johana bung kha chang som pasaria khan dan thu mo sian ape khongai na le thu tak iswa Krista awangin alo om ti kha pathian khongai na zong hi iswa Krista kaltlanga kan don ani pathian khongai na dong turian channel dang a om lo iswa Krista lo chu wangin pathian khongai na chan kan du chuan iswa Krista hi kan pom masak kan nei masak angai iswa inei phot chuan pathian atanga khongai na imamo zong chu itan a in hongdon ani Johana bung kha chang som pakhat changa som pasari kha chik dawin lo en le ta ila ama mi te hnenah alo kala ama mi ten an lo lom si lo nima sela ama lom apiang chu ama lom apiang ama lo pom apiang ti khalo chin chia ta ila nima sela ama lom apiang an hnenah pathian fate ni theina tura pe ahming ring tu te chu pek ani lo chu ani lo ti kha kan lo muthia memle ti chuan iswa kan lo nei tak nuwa enge ara chua kha chang som pathum na tangin chung mi te chu thisen shin anni lova ti sadu zonga shin anni heklo mi padu zong po ashin anni heklo pathian shin anni zoke mi piang thar chungril lam tharau thara thlak thleng na chang siam thar na chang an lo ni ta a chu din mun chu iswa Krista kaltlanga pathian khongai na atangin alo thleng ani chang som palin a tin thu he thu ti a hian capital T man ani a thu chu ti sa a alo changa kan zinga a om ta a pa famal nei ro pui angin a ro pui zia kan mu khongai le thu takin akhat he changa hian enge aronda poimo tak chu khongai na le thu tak khani chang som pangana a Johanan athu asya tira a awa kanunga mizui tur khan mele khal to ani kama a om to reng ani awangin tia thu ka soi kha ama hi ani ati a chang som paruk na chanchin thraziak tu Johana hian asoi zela afam kimna kan chang theu khongai chunga khongai le chhon na nen iswa Krista kan lo nei hian pathian thatna ama om zong hi kan tan kan nei thei turin ada a khongai na iswa a om zong kha kan tan min da sakta a ti chuan kan soi photo chin kan soi tok theilo chu chang som pasarina dan thu mo sian apea khongai na le thu tak iswa Krista awangin alo om ti khani kan lo mu emle khongai na kha asoi war le ti kan che thei ome khongai na le thu taka khat khongai atanga khongai le zolna khongai na le thu tak iswa Krista kan pom atanga kan don turte anni sa khomi ni na mai le tong try na soite biak ina ti dan pa ngai in khom mai pi alam thil ani iswa Krista ni tinazuya ama in nga kha engma da chen nei lova iswa hnenah in hlan ama pana kan nuna engkim atho theina tur atana in pek pum hlum kha akipoi mo lai chu ni a heng zong hian ra chua pani aneya pakhat zok chu pian tharna ani kan chungril atanga intran nun thar kan taksalam ni lo tharau lama nun thar alo chuaka chu chuan kan taksa po ahong tel thin ani ti chuan iswa ke mania a om chuan pa khongai na kha azong in chang theidin huna kan dinga
kan pian tharna kaltlang khan Isua Krista a khawngaihna kan hmu ang zong kha tarlanin a omdon ani Isua Krista a chuan a om veksi a Isua Krista kan pomchina a khawngaihna kha kan tan da in don thein a omani Isua hi lunglu thingremte stone chi shang a cheimoi tlet dan chi shang nen te khinta ila chu stone chi shang chu khawngaihna nita theu se stone kan nei hnemle kan nun chu amoin alo engzwal zel don ani entirna hansiam ta ila za zumna awangin harsatna nei ta la Isua hnenah thlenla a khawngaihna huai senna chu itan aron chhop chhuah sak angchi a za zumna awanga rongbolna a ichak lo na kha a khawngaihna awanga huai senna in a thlak sak don che ani thinrim olmi tak iloni a chu I thin urna awanga harsatna I to thin chu Isua hnenah thlenla thin urna awanga I boina chu zaidamna khawngaihna in aron thlak sak thei che ani keima po kanunna thil thleng ani kumtam tak atang to khan tunnu a minshetu te hian anger isu ka nei thinrim tak mai kani thin ti an shengai lawang a chan chu a khawngaihna a thinnelna a min thlak sak to wang ani keima ti pakhat ma a omlo a khawngaihna liaw ani ka phureng ani lawa ka hlo chhu ani heklawa ama ka ring top mai zo kani hurna lama harsatna ineyem engtin nge achin fildan ni ta ang Isua Krista a khawngaihna thiang hlimna om kha inuna ron luang lu ro se kan harsatna chau kan en hian engma sotna nei lawa chung kan harsatna nei theu atang chuan Isua Krista a khawngaihna om theu kha beise ta ila entirnan hurna lama ichak lawani chuan Isua Krista thiang hlimna khan thlak thlengin chu khawngaihna chu ichang thei ani atna molna finna tlak chamna te hi ichak lo na ani em engtin nge chin fildan kha Isua a khawngaihna finna kha itan a phal reng ani Pathian na finna omchu nangma lo luang lu ro se ara chua chu mak itingotang zona I chan the ngai lo kha I han she ve ta tlat maya engtin nge chu chana chu ka shat ve ta tlat iti chuan Pathian khawngaihna awangin mole lo thon na hi inga em rengem engtin nge iti ang Isua hnenah tlulut ro le a khawngaihna thlamwan na chuan I lo thon na te chu aron thlak thleng don ani I harsatna chi shang kha Isua hnenah thlenla imamo ang khawngaihna in a thlak thleng sak thei don che ani khawngaihna nangma alwan lu hnem pau le lunglu ang khan I lo eng tialanga I moi tial don ani chenriat na a chuan Pathian khawngaihna rinchhan dan soi ve le ila engtin nge ni tin kan nuna hian Pathian khawngaihna kan rinchhan thei ta kang kan ti ve thei ni a kan shia ta hi chuan Pathian khawngaihna hi kan hre chang vak manglawa harsatna kan han tok chi a Pathian khawngaihna kan mamo zia kan hre chuak chau thin ani Pathian khawngaihna kan rinchhan dan tur kong thumin han soita ila amma sabera chuan nangma a khan Krista anungem ti chiang takin infia phot maila Galatia bungni chang somni lo enila Krista hnenah khenbe in ka omta nima sela kanungani keima ero chu kani to lo Krista chu keima a anung zo kani tin tuna ti sa a kanung hi rinna anung kani Pathian fapa mi hmangaya ka aya in peturin na chuan Krista hnenah khenbe in ka oma keima hi kanung to lova keima anung chu Krista hi ani to kanuna harsatna te hi keima mihlui khan atok to lova kanuna harsatna te hi keima anung Krista zo khan ani tok zok to ni Krista chu kanun ani to miawa heta hian kan chiana ngai ani engtiklai po kan pom nge angaya itor thelo khop harsatna del ritu che a omhuna keima kani to lo Krista keima hian anung zok ti in fui reng thinang che kan ka manga kan soirik fo thin te hi apoi mo le zwala kan ka manga kan puan chu hian kan rin na kan tinge thina Bible in kan thinlung chung rela kan rin na ka manga kan puan chu na ati kha apoi mo ani
thinlunga pommai ani lawa ka a puan chhuah tur ani panhna a chuan ti sa hi machuan mia lo tur ani Philippi bungthum chang thum lo enila keini Pathian tharau zara Pathian biale Krista Isua chhuang le ti sachunga rin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok si a Pola te hun lai hian sertan le sertan lo chung chang hi thilian tham tak atlinga sertan ho inti te hi chu Pathian mi te anga anin ngaya Pola hian chu tiang tur ani lo zia asoina sa a Pathian mi ni na sertan ni na dik tak zok chu ti hian aron soya Pathian tharau zara Pathian bia Krista Isua chauh chhuang ma ni felna te ma ni ko shan omna te ma ni thil ti that baptisma certificate nei ti vel chhuang lawa Krista Isua chauh chhuang tu te le ti sachunga rin na reng ngat lo tu te kan theina in ngat lo kan chakna le felna tia in ngat lo ti in soita ila Pola hian na soi zela ti sa hi rinchhan the ni ta se keit Luka rinchhan na sa thei an om lowang ti in a soya Pola chuan ama chung chang te hian a soya ni Neriat ni a sertan Israel tha ami Benjamin a chi ami Hebrai te laka Hebraya piang kani a dan lama Pharisai ani thu soin dan thua felna lama chuan soisel bo kani ati a chang sarina nima selakata na hlok na tura piang te chu chung chu Krista awangin chan na a karwata ani ati a Pathian khawngaihna in ati sak the ang hi khoya ma ti sak the tu an om lawani ti in a soya Pathian khawngaihna chan in du chuan a khawngaihna chauh chuan in nga turani khawngaihna hi thil ti ne na tho dun tir lo turani Hekal phung hi thuthlung thara kan mutluan zaka kan thilti kan theina kan finna kan thiamna kan loina koshan kan rinchhan lawa kan chhuang to heklo eng ang po hi ni se Pathian khawngaihna keima aluang lu thi karin chan du reng ani pathumna a chuan ahma ami ne na in hnai khop mai kan rinchhan Pathian thatna hi kan tan ato kani Philippi bungli chang som pathuma mitti chak tu a chuan engkim ka ti theiani keima ti thei ni lovin keima om Krista min ti chak tu chakna awang zokin engkim ka ti theiani ti in pola hian soya khoya po Pathian min da na hmuna engthil po Krista min ti chak tu awangin kan ma chona engkim kan ti theiani I lo cham to na I lo ti thei lo thin te kha soi chuak to lo la achan chu I hnol vek to a nangma a I in ngat to lo a eng zongin ngai to la Krista awangin engkim ka ti thei ti zok thinang che kan thil soi tak pathum te kha kan soi non le ange pakhat na Krista chu nangma anungani ti chiang la pani na I the na a in ngat su pathum na Krista engkim nei tu a in ngat ro thil reng a eng zongin thlir la iswa chau en thinang che I lo cham to na te thlir let lo la I thlir let le chuan I the na I ma chuan ti na ni a I the na te kha I hnol to sa an ni kha Krista the na chau chuang ang che beidon na laka inven dan tur kong ni lek lo soi lok ta ila mel mapa in kan laka manrua anei zinga chak tak mai chu ril ru hnual beidon na hi ani kan ril ru anwala kan beidon to chuan mel mapa hian engkim deuh tho hi kan laka thok thei ani chu wangin beidonga I om huna beise na manga ti hara I om dan tur ka shil angche pakhat na a chuan kan chak lo lai tak hian kan chak ani Pola khan engtin nge min shil Korinthon ni bungsom pani chang kwale chang soma khan tin ani chuan ka hnenah ka khawngaihna ita na to ke ka thil ti the na hi chaklo na sin ti fam kimin a omni atita a chuti chuan Krista thil ti the na chu ka chunga a om the nan lom emin ka chaklo na te hi ka chuang to zo kang chu wangin Krista awangin chaklo na ate chiat na ate nek sor na ate ti du da na ate no chep na ate kalom thin ani ka chaklo apiangin ani ka chak thin ni hetiang hian I chaklo na khan iril ru ti hnual ngai su
enge mochena chuan chaklo riau nia kanin hriat te hi a tha ani engwange kan ti chuan in chaklo lai khan Pathian khawngaihna inin nga angai thin ani adik tak chuan ti ve theinia kanin hriat na kan chak ve na lai ai hian kan chaklo na lai a zel hian Pathian khawngaihna hi alo lang thin zawk ani ti theilo chaklo ne theilol lo nia in hriat hun hi kan nei nge ya chuti huna chuan beidong ngai su Pathian khawngaihna a hian ama ayana sa in han in ngate le achan chu Pathian khawngaihna hi mi chaklo te ta na ni pola ang hian ole ka chaklo ani ka chaklo ti ka in pom hantingam ve te le pola ang hian ka chaklo apiangin ani ka chak thin ni iti ve theina turin pani na a chuan ilo hlo cham ani po in beidongin iril ru ti hnual su achan chu kan hlo cham dera kan chaklo lai po hian kan rin na hi kan filna min pom sak ring ani ti hi kan hriat reng turani rombungli changa a khan gerle lok ila ama ero chu na thoklova Pathian ngai saklo thiam chantir tu ringzo karin na chu ama felna arwat ani thil tha kan ti reng theilo changte kan chaklo em lai po in Pathian na rin na kan hlo chuan chu kan rin na chu kan felna min ngai sak ring ani kan thil tia ni lovin kan rin na a khan ani a kan saklo na hmun tak hi Pathian kan mamo a kan bel hun tur ani a chu chaklo na a chuan ama kan rin theinan a chak na chu ti fam kimin a om thin zo kani thenkwana a chuan Pathian khawngaihna I chan theinan hmun kian rawh ti hi nile ta se hemi ti hlot ling tur chuan dai dang tu bang lian tak keima ni hi kanin hne angaya kan mishing hlui hi ala thi lo chung chuan Pathian khawngaihna kan nuna lo luang lu tur hian mun ruak a om thin lo ani hemi konga hian mishing nun hi camera a film pakhat ang mai hi ani a enge mote tarlan tura an chan ang mai hi keima ni mishing a in tarlan na a chuan iswazia hi phauchwa tum eng ang po ni ila asot lo renga mishing thar kan lo ni a kan mishing hlui a thi khan iswani na tarlang turin hmun a om ve chau zo kani mishing hlui ala om chung chuan iswani na tarlan tumin lemchang thin ma ila a pherwai ang mai hi ani ang engma fia om theilo ani he thu taki polan asoi to angkha ani a Christian hnenah khen be in ka omta nima sela kanungani keima ero chu kani to lo Christa chu keima anung zo kani ati angkhan kanuna iswa hi nunga aron chet ma hian keima hi ka thi phot angaya ni chang dang lo keule ila korin thon ni bungli changa le changruk ma ni thu kan thil silava Krista iswa chu lalpa ani kan shil zok china keini po iswa awanga inboy kan ni kan shil bok chin iswa Krista mela chuan Pathian ro puizia shiat na eng chu min peturin thim ata eng a eng chuakang titu Pathian chuan kan thin lung te hi a chun eng ta si a he chang hi tu soinge engthila nge asoi ti kan shet chian chuan chang chen chiat lak tak mai ani a pola tunma a farisai chapo tak mai judami fel em mai nichin khan korin khwa a ring tu te hnenah khan eng thunge asoi tak ni keini po iswa awanga inboy kan ni kan shil bok chin ati kha korin khwaring tu te hi tunma in eng angmi nge anni in sha chian phot angaya he chang shefia tur hi chuan he korin khomi te hnenah asoi hi lo ngai thlale lok ila korin thon khat bungruk chang kwa tanga som pakhat ani le mi fel lo te chuan Pathian ram an lo alawang ti in shelovem ni bomin omsu ingai hmang te emo milem betu te emo uire te emo mihur te emo mongko hur te emo ruk hmang te emo midu am te emo zurui hmang te emo mi haw hmang te emo hlep ru te emo in Pathian ram an lo alawang tin nang ni chen kha chu tiang mi in ni chin kha
Korin khomi te kha ing ang mi chia nge an lo ni chin in ngai mang milembia uire mihur mongkohur ruk mang duam zurui mang mi an mang hlebrute an ni a heng mi te hnenah hian juda farisai fil takle chapo takni ve chin pola khan keini po iso awanga inboi kan ni kan thrilbok chin ati ani kha he thu hi Pathian khawngaihna in anun athak danglam wang ani lo chuan polate ang tan chuan soiti rwal ani lo ama felna sa khomi ani na a farisai felna atang kha chuan a soidon der lawani pola ani ma a farisai fel lutuk chapo boxi kha chuan he korin mi te mibol hlo tak mai ho hi chu kholaya po akal rwal pui du hau lo tur te kha anni a heti taka thak thleng thei tu hi chu Pathian khawngaihna ani kan ti lo thei lo ani a korfual morpo dek hlek lo tura adu tur te hnenah khan Krista awanga inboi kani in hnenah thu tha shil tura tir kani ati theina chan hi ama thlak danglama a omwang ani Engtin nge heti taka Pathian khawngaihna hian pola hi a thlak danglam theile kan chang chiarta ka khan alanga vek ani amma sabera chuan mani a inphat kan ti theyang mani thu kan thil si lawa ati tak kha kan la sia anga apa hnenah a chuan iswa chungnun zia sha chiang hle a Krista iswa chu lalpa ani kan shil zok china ati kha apa thumna chu iswa awanga inboi kan ni kan thilbok ati khani mani a inphat zia a hriat na chu mani thu a shil lo khani a iswa Krista khalalpa ani na a sha chiang hle boka anun zong zong alal ani zia kha a chiang hle a chu chuan midang te rongbol saktura anboi anga atan tir thu kan mule ani Pathian khawngaihna khan khati tak khan polanun kha ati danglam thei ani pola hian he Pathian khawngaihna mak tak maya hian engtiklai po in kanin nga thei thu min shil le a korin thon ni bungli chang sari atanga som pahnia lokeu ila nima sela thil ti theina na sajia chu keima ni hnenah mi ni lovin Pathian ta ani thei zok na turin chu ro chu hlumbe la te kan vong ani lelama nek sorin kan oma nima sela kan tho a ipik silo mang angin kan oma nima sela kan be adong silo ti du da in kan oma nima sela kalsanin kan om silo wak thukin kan oma nima sela ti boralin kan om silo kan taksa a hian kumkhwa in iswa thina chu kan puzel thina iswa nun na po kan taksa a hian alan theinan keini nungdama alla omte hi iswa awanga thitura mantirin kan om fawa iswa nun na po kan ti sa thi theya hian alan theinan chuti chuan keima ania hian thina in athok china nangma ania ero chuan nun na in athok zok china ni achang top na hi awacha em tiro u keima ania hian thina in athok china nangma ania ero chuan nun na in athok zok china ni tikha Krista khawngaihna le nun na hi kan thi phot lo chuan keima nia athok theilawa keima ni kanin phata kan mishing hlui hi iswa crossa khan kan khenbe phota pola soi anga Krista a khenbe kani keima hi kani to lo Krista chu keima anunga ni kan ti ve phot angaya keima ni ti sa kan thatna te ti ve theinia in ngai na te mani chakna mani felna te hi athi phot nuwa Pathiana nunna chu alo luang lu chau thin ani chatuan nunna le a khawngaihna luan lu na kan ne thei chau ani kumtam tak rong kalo bol to na po hian ka chak lo le tlak lo em lai hi ani thin Pathian na to alan na thin chu achan chu kan mishing thina a zel hian iswa hi nungin a in puang thina ni har satna thlemna fiana chi sang sang hi kan nu na hian alo thleng ani po in nual lo tur heng hi lo thleng tur zok ani ma se heng hian I theina atlem zia asia ti rang chi a Krista chu keima anung to zok iti theina tur zok alo ni chen
he thil hi rawhlum bela kanavan angchu ani a bel chaklo tak mai kha Pathian chakna ti famkim alo ni dona Pathian khawngaihna rinchhana a khawngaihna a inngat tura min hruaina alo ni zawk thin ani Chen somna a chuan Pathian khawngaihna chauh chhuang tur kan ni zia kan soi vele anga Pathian khawngaihna a hian a khawngaihna chauh lo chu chuan tur dang nei turin hmun ruak a awm lova Pathian khawngaihna hnuaiah hian a khawngaihna lo chu chuan tur dang kan nei lo ani kan thatna kan felna kan finna te hi chuan tur kan nei lo pola hian a soi chiang hle a rombung thum chang somni pasari le somni pariat in chuan na chu khoya nge a awm le pon lama kharhnanin a awm ta engdanin nge ni le thil ti na danin emni nilove rin na danin ani zok chuti chuan dan thil ti nilovin rin na in mi in thiam changin kan ruat ani dan kha zom fam kim theini ta ila chuan enge mo chuan tur chu kan nei ve pha mai thei ma se kan zom thei si lova dan zom that ni lovin rin na hmang zok khan thiam chang kan lo ni ta ani chuan tur kan nei ta lo reng boka rin na a chuan in chuan tur pakhat ma kan nei lo ani rombung li a khan pola khan abrahama mangin aron soi fia chun zom le a abrahama israel a tha zong te pa kha pathiana pom ani na chan kha eng mangin nge ti proof na tur pola khan thil chiang tak aron nei thei pha ta a pol hian abrahaman chuan tur anei lo zia asoi na hi afim khur hle a ani po hi thil ti wang nilovin rin na awanga thiam chang ani a rombung li chang khata changa chang thuma khan aron soya ani le abrahama ti sadana min thla tu chuan enge ahmu kan ti ang abrahaman thil ti awanga thiam achan si chuan chuan tur anei ani Pathian lama ero chuan na nei love Pathian lekha in enge asoini Abrahama chuan Pathian aringa tin chu rin na chu afel na arwat ani ti in asoyani tin na thok tu hlo chu khawngaihna arwat ani lova batarwat ani zoke Abraham hi kan zawaya ta na rin na kan pa ani a Abrahaman Pathian felna ahmu na kha dan azom thadwangte athil ti thadwangte ani lova Pathian khawngaihna a rinna a nga tlat awang ani chu arinna tak chu a felna ruat sak aloni ta a kan ti tur dik tak te turin chak tok lo thin ma ila kan rinna hi ani kan felna a min ruat sak tak chuni thil ti hmangin a poisa angin pethei lo ma ila rinna hmangin credit card angin felna kan nei zok ani pola hian korin mi te hi acha na sa hle a in chuan na tur hmun ol reng zwa ani lo zia soi chiang thin hle ani korin thon khat bung khat chang somni paruk atanga somthum pakhat unaw te u akauna cheu hi ngai twa te u ti salama mi fing tam takte mi chak tam takte mi thatam takte ko anni lo zia hi mishinga mani thatna min chuan tir thei thil chi thum han tarlan ta ila thiamna emo finna emote politics a emo wantlanga midang vahne theina te le pian pui za omna te hi pol hian korin mi te hi a enga ma hi an chuan theilo tur thu ashila chang somni pasari na a nima sela Pathian in khovel thil a te chu thlang ta zoka mi fing te chu ati mol pho theina turin tin Pathian in khovel thil chak lo te chu athlanga thil chak te chu ati mol pho theina turin Pathian thil thlan te hi amak te e thil a te thil chak lo te thil tlom zok te musit om zok te chu athlang tlatani chu polan enge achan aron soi tak chang somni pariat na changin tin khovel thil chiale thil musit omte thil omlo te nen lam Pathianin athlanga thil omte chu engma lova asiam theina turin chuti chuan Pathian ma mi tu ma anin chuang theilawang nangni ero chu ama zara Krista iswa chuan in omani ani chu Pathian nen ata kan tan finna siam ani felna te thiang limna te tlanna te nen pol hian keima nia engma a omlo thu min shela
kan felna ani lo kan thiang hlimna ani lo kan tlanna tur po kan nei lo ani ma se pathian finna Isua Krista kaltlangin engkim tan a omta zoka ke mania a khongaihna chuan engkim a thokta zoka ni achang topna pol hian ron khai khom thale maya chuti chuan anziak angkhan a chhuang apiangin lalpa chuang ro se enghuna po chatuan thling po in ke mania hian chuan tur engma a omlo ani Galatia bungruk chang som pali khalo en le ila ke ero chuan kan lalpa Isua Krista cross lo chuka chuan lo tur zia mai chu mi zara chuan khovel hi ka tan khen be ina omta ke po khovel tan khen be in ka om ani polate hun lai khovel kalphung in sha chuan crossin a entir in sha chuan mol phon na top kho kani ti in sha chiang hle ang ming chiat na top kho kani a rom khol etuini na nei te phei chu khen be thei ani lova kongdanga ti hlum an ngai jok china a chan chu rom empire khan rom khol etuini na kha mu sit oma siam an du lo ani chu wangin romi te tan dan an siama romi ni na nei chu khen be lo tur ti in khawang khan pola po khan romi ni na ani awangin khen be atok lo ani zana le mol phona top khok ani tlata pola ero chuan khati laya an ram chunga mol phona top khok kha thil chau kha ani chuan tur ka nei Isua Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia chu atitlat thung ani engwange achan chu kha cross kal tlang chau khan pathian khongaihna hi kan tan chan thein a omwangani kongdang reng omlo cross kal tlang lo chuan ro puina zong omna chu chatuan thlengin pathian khongaihna a hian ani a tha ti ro u FSC bung kha changa le chang ruka khan engtin nge kan hmu le a khongaihna ro puizia factorin ama lungdu alom zong angin Isua Krista zara ama ta na fa asiam tura min lo ruat lok to awangin chu khongaihna chu du taka a chuan a thlonin min pe a Pathianin kantana thil asiam zong te hi a khongaihna ro puizia factorin a thlona min pek nge mai chu pola hian khongaihna hi a thlon ani ziamin sia tira du a kan hlo chua ani lova thil ti hmanga don thei ani lo ti min ko hmu ani chang som pakhat le som pani khalo en vele thung ila ama du zonga remruat angzela thil engkim ti tu tum angaruat lok ni to in ama a bok chuan a ro tura siam kan ni keini Krista lo be se masato te hi a ro pui fakna kan lo ni na turin hi toy te kan soidon chuan thil engkim hi pathian ro pui na tarlang torle ama fakna tura duan sa vekani te hi FSC bung ni chang li chang saria khan he mi chung chang bok hi pola na soile a nima sila pathian chuan khongaihna anga in ami hmangaihna na satak awang khan kan bo chian na te awanga thi kan ni lai meu po in Krista rolin minti nung ve a khongaihna a chandam in ni ta e Krista Isua chuan ama rwal ve ka min kai thovin van hmuna te ama hnenah min thutir ta a chuti chuan hun lo la thleng tura te chuan Krista Isua a hian kan chunga ngil nein a khongaihna nga na satzia chu a entir thei ani he thu hi amakani tira u pathian hian thil niam berte thil lo berte thil chak lo berte athlanga chungte tan chuan a khongaihna hi a hlana athak danglam a Krista rualin akai thowa Krista hnenah akiang a thutir ve a heng zong ati na chan chu a khongaihna na satzia te angil ne na kanchunga aro puizia tarlan hi ani hi chatuan atana kan thupui tur chu ni a pathian khongaihna zawzia hi anna salutuk ani Pathian in thil tlom berte chu thlangin sang taka achoi sanga ma se chan nei vekin akhongaihna ro puizia fak ani theina turin ani keima ni ro puina tur pakhat ma a omlova kan shed ring tur chu pathian khongaihna hi pathian ti ro puina turani ti hi pathian khongaihna hian pathian ro puizia apong chuak ani chen som pakhat na tanga som panga na
episode lea kan da don nia lalpan mal som cheu cheu ro se